he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Kansas State om horton veng hi veng lian lem lo takania inti hlimna mun le mun pui han thlo lui lui thama om lem lo wangin akot thler vel te khu areang reng hlea poi khoina po a thleng zen lo horton kho hi ala thing tlang ve hlea amit cheng te po anin poin anin shedeu veka SCDP dong le dong lo po anin sheshang thlap niom tak ani amai ro chu November ni sari kumsang ni pakwa khan chu khunuam le ral muang tak chu chanchin duam lo zetin adeng ve tlat mai inrin ni tu kania Rita bol richuan anu pet Kimmi best friend Sharon Blakely nena tangin phone call adonga Kimmi nen chuan bazar kal turin ro mannan siam vek to ma se call pick up theitlat lo maya makati thu aron soyani Ritai po chuan chu thua hre drol chuan anu mi zian ena in mil lo ti a hre thiam ngala ti chuan rang takin motor la chuaka anu te in lampan chuan ain khal phei ta ngal ani in chu lo in kal lo wangin alu tlang ngal maya choka a jacket alo ma tina pars le a phone po mu mai thein alo boka ma se anu chu mu mai turom lo pindan danga oman yang tin mundanga te anlut kuala ma se in chunga chuan tu ma midanga nomlo ti a chiang viau mai chutia mangang taka pindan sang en kualai chuan anu tra tonia po aron lang ve ngala anu phone mu rol chuan thil dik lo enga motaka ti a hret hiam ngala ritai chu arang theng bera police shet tirovat turin atia ti chuan Ritai chuan 911 a call tangal ani police lampo an thudon bozuin sergeant duty lai Jeremy Pika an ron tir ngala Kimmi varanda chuan thilpa ngai lo deuh muani ngal pang mai varanda chuan thingphel sei lutuk lo hi alo let ngat maya chu varanda kong khar tlabal ti a hriat thiam thei ngal maya kar chiat po ani hial mai thei tin kong ka kalna dead bolt lock anti chu tlumlut tur om takani lain aron pong chuak dai boka alandan maya chuan in kalai pon lama tanga po chiat ang viau ani in chunglu chia an rak pha chu alo chuar em mai boka sergeant Jeremy chuan tuemoin in beina nu mani hi lodita se tu mai nan ring hlel lovang ati ti chuan atira tang reng chuan Chulai bor vel chu crime scene angai ngal mia alo veng uluk ngal leani station lamin detective rual anon tir phei ngal boka ti chuan Kimmi in chung chu uluk takin anan dap chanta nu chuitu de chuan in chung vel chuan an en kuala alandan maya chuan in sual boinai mo in beina nu mai mo mu tur awang khop mai sitting room chu a fel fai thlap maya bungro han tladar nei nuai caution han chuar deuh ti vel te om lem lo chuti rol chuan maktak main a laptop chu chin lovin alo om thlat maya ti chuan nuchitu de chuan uluk takin anan endik ngala thu zia lai alo neya chuta tang chuan a computer man nun ber chu zandar sari le min khatani ti an hre theita computer khoi line in lenga nei ti na nge nianga thoma hrianga wanga eventurin akal ti chu hriat theila ni chialo ma se ama zandar sari bor vela engemaw thil thleng chu om ngei ti a hriat theita phot nu chuitu de chuan a kot vel te chu uluk takin anan endik lea Kimmi motor chu alo in hung that thlapa tin a chabi po inan muboka khoya po kalse ama motor chuan a kallo ti a chiang leta chuta le akota chuan thisen farni om takhi munni mun thum vela an mutsuak tarup maya ahma an lo muto varanda kong khar ti chiat ni om tak thingphel lo le terengte kongka kar chiat na nu ma tele luka an rak lo chuar deuh noi tenen chuan an khai khomin Kimmi chu adu thu nge kalbo nilovin
ruk bovani ti chuan pom tlang ta ani tunge shroi chuak tu chu ni tang eng wanga ruk bo nge niang misual chuan enge alaka abeisea enge du anun na der thong in omem ti chu zo na lang sar pol alo ni lo theilova abikina fate pani ri taile toni te chu an mang ang to hle toni chuan u hnena alo kir le ringem ti na zota ri tai chuan a bianga mit tui luang zoi zoi chungin alu athinga ai karing to lo ati chuai rai maya atir chang reng chuan maktak main ngai that lo na lian takanei ngal niin ain soyani tuna kan mibo Patricia Kimmi kumsang ka zakwa somnga pakhat khan Kansas khwa alo pianga thingtlang no pangti taka huana kalte luidung hanzo mai tele thingkung lon te hinuam ati thei hle an farm aran an vul chau china abikin bong le sakor hian nga thei hlea chung kara salian chuni boka aran hi mangain angai na ema veti doctor ni hi achak berani thin high school ka line Eugene Kimmi anen anin tonga ti chuan reilo ten in ngai zon nuwa kumsang ka zakwa somsari pakhat khana in neya fa pali nein Eugene chuan thla tu te changa ro chun thing zaina mun pui Kimmi sawmill an ti chu ain kola pet Kimmi hian in chung en kol na athok ve thungani afa te hi aduatin a mangai ema anni aya ngai sakhi khovela aneilo ani top mai an tan chuan eng kima huama eng kima acha theyang beradu pui thinin afanuri tai chuan soi chung ko hlim lein lungrual takan ni thina amai ro chu kumten veide nu chuan Eugene le Kimmi te nu pain kara chuan neulo chho ve tatlat maya pa ber chu thina chiein hote te an ching chho lenin an fate chuan an soya athik thu chem ema thil poimo tia an chua ve zok te hian a hau shep zela khoya ma kallova ina om deu chat turina du ani ber chu tianga in ti reng chu Kimmi chuan angai thei ta big thak lo maya ti chuan kumsang ni pariat khan anin chen tangenge ani anin chen nu hian Kimmi hi mu theina danglam niin ritai chuan soya kumkha le chen o be na le thunun na khau tak noya nuwa azalen na dara khong vele tania a hlim ti hai rual anilo adu zong le chak zong tia adu na hmuna pia nga kalin a chen luite nen ana in kom thale boka a mela hlim mel le hadam na lo lang chu a fa pa to ni poin a mu mai big lo anin chen kha hun lai khan shom ti vio maila kanu hlim zia ka mu khan kapoi ti na zong a revek ati ve hial ani amai ro chu tia hlim le nuam ti taka ashing duna man lai chuan pet Kimmi chunga chuan van duena alo thleng tatlat mai sia a kota ti sen le evidence claim te bak engma nut sialovin abo mia mai ania khoyange om nungdamin alo mem arubo tu chu tunge niang enge chan ti zong te chu nu chui tu de chuan an chan thenga ya keni point shit chua thoi kan duni ole kan kal thui main like ka han pele lokila tin ne channel e ro subscribe non di chon khoi mi subscribe sak ve ngala notification khoi on page chuan video tharlo chua piang in if first zia thei don ani Kimmi bo thu chu hor ton veng mi puite chuan an lo sheve thoya van tlang mai ka changa phu chua kher pon ngai lo arangin mi pui tlom ngai no ron chuak khom ngal chuka om zenei takin fit ni dan zelan dinga an mazon chu luk takin an en phe zela chu tiang chuan mi zanga chuang zetin bozon na chu an thok tamup mup mai ni chu ti lai chuan nu chui tu tim lampon lo mai big lova pet Kimmi chunga chu tianga che du tur mi chuan lo ngai ven ve chara an fate anan zo chuan ritai le toni te chu anin ena an pa Eugene bak hanrin hlel turan sher lo thu an soi chuak tariap mai ti chuan nu chui do de chuan Kimmi pasal hlui Eugene chanchin chu anan zir chiang ta mi sang an kom na changin Eugene chuan zo in na sa tian she chuak ta chuta arui to chuan khwa mulo chi mol butu cho zet mai ani ti ten an shele ta zela sulnu lo nei gospel ministry lo phian mai
tin anin chen chan po kha anan chui chianin Eugene thik thu chiat le thunun na lek ko wang mai khalo ni hau lo maya an pan ngai zong nei ti Kimmi chuan man chuaka chuta tang chuan an nu pain kar chuan ngai o le to lo ti te an hret chuak le ta zel mai Kimmi chu ril runa ema Eugene alain ngai dam dil chu soilo chuak turin attitude tut renga ti chuan abo ma kum lok khan Kimmi chuan a pasal Eugene chu a chua santa ani anin thena chungchanga court chuan Eugene chu $13 sang ni zathum bor vel Kimmi chu pezia turin thu pea he court thutlukna hian Eugene chu lom lo hlea zep po zep shan lo a thian tele ama nim nai dewa piang bula alungoi lo thu hi alo soina sa hle ni ome tin chu mai ni lovin anu pui chu thilo lo se atana hadam thlak tur thu soi chuak hial ni in an kom then khat te chuan an soya Eugene arin hlel na chu asang chhota tel mai ti chuan nu chui du de chu a thona Kimmi somi la chuan kalin Eugene chu thuan vazot fiata anu pui hlui thina chuan in nam hnoi na pakhat ma nei lo thu alo sei ngala anin then chungchang court thutlukna chuan alom lo ngeya a phalo ma se Kimmi chunga chuan eng thil thalo ma ngai to ngai lova apoi khoi zong turang phei chuan ngai tuanar se ngai ei lo nin ain soyani evidence atanga landanin Kimmi kha zandar sari borvel rukbo ani mela chuti hun lai vel chuan enge tia khoya nge om ti Eugene chuan an zota ani chuan chuna na nga hlea zana hoin ama zan re ei kham nuwa tvna amuthil san zuinin ain soi athu soya chuan han oilo chiam tur om mi alova amai ro chu fin fia turin hriat pui tu ma nei lova chuwang chuan Eugene chu rin lelli sa tanga thai bo ngot thei alani lo chutia filima ngai thel ni tak lova chuan nu chite chuan search warrant lain ain le dor te chu anan dapta ma se Kimmi ruk bo thu ne na in kai noi thei thil eng man mu chuak ta chuang lo ani chuti rol chuan a filim ngeye tina turin eng ma fin fiana lom big chuang lova chuwang chuan uluk zo ka chui chian le trulin an la sheta fo ani chuti Eugene chui turan in buat sai mek lai chuan Kimmi chena in atanga kilometer khat po tling lova bo zong tu ten thil poimo takan lo mu chuak tlat mai baseball ke pakhat hi kong puisir nimro kara hian an charnol maya lukhum malama chuan sailors insurance service ti hi ain ziaka nu chui tu chuan tang kaina nei takin tin an da thari phot ani ti chuan chulam hoi zong chuan ngor zokin anan zong le ta chara an base se angein thil dangan muchuak le tanol mai US dollar clip ti sen kai loi mai hian muchuaka tin iptereu ten char boka achunga chuan silai mukor alom treu maya chuta po chuan thisena kai nuala tin poisa thireng mozat an charboka chuta po chuan thisena kai nual bok ti chuan chungan thil mu chu tharte chu DNA test turin laboratory lama an thon phei ta ngal ani chumi nu chuan chulai mun chu zau zokin anan fang zela mun pakhata hian nimro lo tu de usau bikhi an muleta uluk taka anan enin mishing tiat vel chi anin an shia tui ma chu chulai muna chuan a mungei nia an ngaya chutale an han en chian nak chuan thi sen far engemaw zat hi an muchuak le tarup mai ti chuan crime scene panian nei ta ti na nia an mi bozon lai chu ngai tom viau to ni chutale nu chui du de chuan kol tri biom takan dong zia midang mun hlazok fangawak chuak mek te chuan kong sira Kimmi halem aden charan char thu an ron report le tariap maya nu chui du de chuan engtin nge Kimmi ta ni tin hriat thei tin anan zot let ngal thuaya tim le lama mi te chuan heya minga chuang kalalom an ron tia rinlel chi zia zang ni talo chuta zet chuan an mi bo Patricia Kimmi chu nungdama mu lein be se chi ni tolo tian hrethiam ngala amai ro chu
a chung te a bikin a fa te chuan hriat thiam har sa an la ti hle an thlen chin chu hriat tir ve zel lo thei ni lova an mi zon chu rubo tu ti mai ni tolovin tual that tu ti ni zok to thuan an hril chuan na an tin sheoman ti hle ani ti chuan nu chui tu te chu an puan ven soi chingin an che chuak le ta sanga rei pon chet le main thil poimo heavy tak main mu chuak le ta Walmart dora bazar na resithian char le nol maya chuda chuana bazar ni chu November ni ruk ti loin ziakul maya chu pikimi bozan ni an rin kha alo ni le ta chia mai chu Walmart dor chu hiwa thami ni in a resit nei tu po chu an chui chuak thuaya a ming chu Dwight Evansa ani Evansa hi tual chung mi horton piang le seilian ania kum som pariat chau ala ni nge ti chuan nu chui do chuan station a kovin thuan an zot fiata chulai hmuna chuan nge ti tian an zo chuan Evansa chuan zana abial nu nen thlaieng lomin an kal duna khwalum ema wangin cooler an in chop nge niin a soya tinan ho nuwa a cooler chu thengil tin hre chuakin a valet le ani ome chumi chin chu ala ho tik tek viawa amai ro chu Evansa chuan thil poimo u chuak nu chui tu te beng ver hok thei thil a soi chun zom tatlat mai a soi dan chuan a cooler thengil na valet le chuan kong sira hian pickup truck sen hi alo dinga a chin chia theina chan poeng dang wang ni lovin a ket nung lam pani chu ket ni ve mang ani wang ani tin chu mai ala ni lo leya tuimo hi thlua a tal na lama a keleng na sa hle ni na soya ma seva fin fia talem lo chuan a kal san le tamai ni in ain soi nu chui tu de chuan a thu soi le a chezia de chu luk takin an ngai tua a mel hanin mai poin misuala ni lo tia chianga tin ani ang kum som paria tan chuan chu tiang thil rap thlak tak mo han kal san mai po chu thil ti om lovani shan lovin an shia tin han oi lo sak don se do ta phua chop ngot chan tur omin an shelo boka tin a bial nu po chu zong chuakin anan kom velea ani point Evansa thil soide chu anem nge thei veka ti chuan Dwight Evansa chu filni mangai niin an chua zalen le ta ani chu ti rol chuan a thil soide chuan nu chui tu te ngai tu na chua san ve hau lo maya pickup truck sen ke nung lama ke ni ve mang chi chu chui chian nge thain an sheta chu tia man lak chho mek lai chuan forensic lam ho tu te hnen atangin test result an donga an baseball cap chara tang khan DNA lain an endika mi pa DNA an mu thu an ron nem nge theita amai ro chu an thu thar hria chu lo mum viau ma se hanari khloi na thamero ala ni lo mi pa DNA ani ti an fin fiani maya anei tu shetur chuan amil puan zon le photalangai don an database alom lo ni hlau phei chuan rin hlel manan nei huna an en milanga aloin mil hlau chuan bale an ti thei don chau ani ti chuan police hovin an mi man to de DNA profile an da thatna database a chuan anan zong ngal chara hlau thon rukang ngein amil pui pakhat manom tlat lo mai amai ro chu an tu chuina tingai nom tu tur thilan mu chu bel vele thunga lukhuma mi pa DNA an mu ti lova kha chuan adang zonga thi sen faran mu zong kha chu mei che pakhata changa chuak vekani ti an fin fia thea tin uluk taka nen dikle nuwa an mi bozon lai pet ki mi DNA nen aloin mille chia ani an result nei chu ma son na lam hlir ni na nu chui do de chuan rin hlel tur bul fu kan la nei hlei thei chuang lova piki mi po chu khoya ange oma a thi nge dam ti pon la hret a chuang lo ani chu ti lai zong chuan a chung te point theiang angin man lo la ve chara ti chuan piki mi bo tanga kar khata liam nuwa a fanuri tai chuan thila hret chuak zok mai le anu chanchina theiang to ka lo chui ve na lama zan khat chu computer a thlak ten kwal mai maya ama anu ne na an ti na anu soi
a in chung bung ro siam thatura roi contractor papakhat chungchang a hret chuak zok mai chu pa chu den diwis anin an venga contractor na thok ania pikimi chuan a sitting room a thing tuana mun fireplace siam turin a ruaya ma se na thatok lo tin a soi sela a ko le nge chumi chum chuan deina chu alungoi lo hlea mai senin muin anin chang lok viau ani ome chu thil thleng velan hriat chhuat ta ka chuan ri tai chuan narang takin deina sul nu vel te chu internet atangin an en ngala a hlau thonang nge in den diwis chuan police record alo nei reng mai chuta an una win an chui chiang le dewa contractor deina chuan pickup truck sen alo nei vele chia ti te an hret chuak le ta zela deina chu an ring hlel ta hle ani ti chuan arang takin an thil hriat te chun sui tu te an vasil chong vata an ni chuan deina chu ko ngalin station a thun an zot fiata den diwis chuan pickup truck sen chuan ei ngei ti soin a phalem lova tin pikimi na po chuan na thok ngeya ana thoa alungoi lova anin how deuh ti te po soi tlang ve ngal vek boka amai ro chu a soi se lai te chu a siam thale veka thatakin anin thla zui ta ni in a soi ve thung a chong dana le a chevel shim shima chuan hanrin hlel chiam turom lem lova amai ro chu deina chuan November ni ruk zana hun mandan mumal takin a soi thei tlat lo maya a chin chang hriat pui tu po nei lo boka ka hriat sual lo chuan ina kemain kom thanin ka hria ti vel chu soi thei ni deuh maya chula tu ma fin fia sak tu turanom der mai silo chuta nu chui tu ten pick up truck an endik na a hnung bung ro phurna chuan thisen kai an mu chuak le ta zel maya hei zet hi chu a dana dang ta tlat mai pikimi thisen ani theiangem ani noroina boru kal sual chu pikimi chuan a thi pha ta ti na ni thei mai long mo zona wangai nom chhoem kan chui chho zelang ti chuan thisen chu arangin laboratory lama an thon phei ngala a truck chu ke ni mangchi ni le ni lo lama nu chui du de chun boi to lo evan sa khana lo muswal te poni theya thisen chu pikimi thisen alo ni chuan truck chu ke thepin lo soi chevek to poni se a poi lo deina chu ai nam noi ngei tia chiang don tho thovani ti chuan thisen test result chu alo chuak ta nu chui du de chuan be se na sang tak nen file chuan an honga ma se an be se ang result an mule ta tlat lo mai thisen chu mishing thisen alo ni o zong lova sakhi thisen lek chu lo ni in an be se na mei cher al chomek chu a rem le rang kher mai ti chuan nu chui du de chuan a bula tang bokin na chuan an bung thale ta evan sana munia soi truck sen a hnung lama ke ni nei chi le kong siran sar baseball kep lama khan ril ru an sorbing chole ta anei tuan hriat thei hlau chuan an nu chui na kong chu ko deuh duakin an ring ani ti chuan Taylor Insurance Company office a kalin an company lukhum nei turo mang chuan an zot ri stop maya an ni chuan chu tiang ngota hriat thei chi zia zang ni lo thu an lo soya nu chui do chuan ani pickup truck sen insurance ron tianom toem tian zot le thor maya chuero chui dan lo tangeya manager chuan an record von na computer a chuan pickup truck sen insurance an lo ti to zong li sa han pho chuak ta rup maya alo tam nangyang mai ti chuan pickup truck sen insurance te tu ming li zong chu anan la chuak feka pikimi fa te hna kal ngalin an mel shet zong te anom le lo anan zota an ni chuan uluk takin li chuan an en thladen dena ming pakhat chuan an mit ala ta chat mai chu Roger Hollister ania an pa Eugene tenen an lo thok ho to thin ani ti chuan nu chui de chuan Roger chan chin chuan an zir chiang ta pathin chetak mai amut fu lo kal tlon chang phei chuan hanrik boy mai po shelo thin butut nei mi ani ti an she chuak ta tlat mai chuta ani chu amu ta fu chang chuan abula oman do masin
ti tur chi polo la ni chuang lova tu vak mai nan nai pe lo chi panelom lo zet mai thian po nei lem lo mani om keu nuam timia ni ti ten an shele ta zela rin hle lo har chal hle mai ti chuan nu chui tu de chuan rang theng berin a chen na in te an zong chuak thuaya thu zot fiat turin an vapan tangal ani Roger chuan mu tum lo dan devin an va muzuya a hong hi lo tuam bur maya tin tiang lo hol boka a lo tar ang reng viau mai nu chui tu de chuan an kal chan ten an shil ngala Roger po chuan Eugene nen chuan sum do na thila an lo thok dun to ti chu a phabik lova amai ro chu sum do na pialama chuan eng thila ma in kung kainan nei lo ni in soin an ina pola kal lova anu pui hlui pikimi po chu hriat po shelo ni in ain soi ve tlat thung nu chui tu de chuan Sailor Insurance Company ho siam baseball cap chu nei le nei lo ten an zota Roger chuan nei chu nei ve thin ngeya ma se uina se chevek to ni in a soi tin pickup truck sen po chu nei thin ngeya ma se pikimi bo ma dai to khan papakhat rikati mingpu hnena US dollar sang ni na shal to ni in ain soi le bok nu chui tu chuan November ni rukzana hun mandan chip chiar ten an zot lea Roger chuan ina ama chawin om ni in ain soya chonu dar ni vela anu pui chu Kansas City lama an fanu tlo turin a chuak ti soin ani chu zan khoin khoya ma chuak lo ni in ain soyani nu chui tu chuan an han ngai to fanga a motor ama an ril hlel chan ber chu pikimi bo ma dai khan lo shal to ni nen soi khania tina ma chuan en mai poin a derde ve hle ti chianga nu valai tak han rubo tur chuan atar ma deu to nin an sheboka chu wang chuan an mizon chuan ni an ring le ta chia lo ani chu tiang chuan mason om em lovin thakhat chu liam ta der maya pikimi chu re hian re tlok maya police tele horton veng mi puide chuan eng tiklai point chanchinan ngai ven renga abikina fade pei chuan om ngai nan she to lo ani ber nu sui do chuan tha lovin an thok chara kom tur chul nian hriat te kom kwalin an victim chu nung daminemo arwang hlom tur talinemo mu let lian tum ru hlea amo phurtu po shem lova chuan tum lo hle ani ti chuan le pikimi bo tanga thani zeta liam nuwa afa pa to ni le an cousin DJ an ti chu police station an ron lang hlol maya soi tur poimo takaron neya DJ chu Eugene somi la chuan a thok vea tu kha chu nu chui tu te point thun lo zo fia to Roger Hollister ngei mai khan office aron kalin Eugene modu thu aron soya DJ chuan om lo thu lo shil chuan Roger chuan ko ngal ro ka poisa ron lam turin karon kalani hi ati ta cher maya DJ chuan tuna engma ko lai nei lo thuin lo chang lea Roger chuan lo shilang che thil chu ka ti fel to arang theng berin ka hlo tur chu min pe thuai ro se chuan thil chu tu ma mu thelo turin ka da bo mak ti lo shil bokang che atia akal le tamai niin asoi nu chui tu ten chu thuan an hre chia mai chu an mul thia ding ngal suo maya DJ chu thil hriat dang tela neem tian an zot lea DJ chuan a te reng mai khomo thingpui le paratha han cha phot teu karil tram to lutuk ati vel ham to mai theni ti chuan DJ chu ti chun zom le ta a soidan chuan Roger chuan somi la chuan ron leng fowa chum khat chu Eugene office zona din lai takin Eugene chuan anu pui hlui chu hne thule da bo wata du thu Roger chu lo shil na samai niin asoi engkim mai chu ain nerem chho ta viau maya Eugene an anu pui hlui a huwa ti chu nu sui du tan po thu tharani to lo a ma poin an lo she fo to ni kha chuta an la vel chu Roger chuan lo la thu takin alo da chamak ti na ni thengem ti lai chu zona poi mo heavy u chuak kaloni ta nu chui do chuan chu tiang poi khoi man chu lo in pereng rengem ti fin fian du le ta ti chuan Eugene bank account vel de chu an lep save ka
Kimmi boral nu khan sum hlom lian deuh transfer omem ti ten an endik chara amai ro chu tiang reng mu tur om tlat lo tin search warrant nen an thona mun a sawmill te chu an dap chua vek poin Eugene in nam noina tur om reng an muzo chuang lova ti chuan ani chu filima an ngai non le ta ani nu chui tu de chuan Roger an atrak sena shal na ni a soi chu chui chian thain an hrele ta ti chuan VIN number an ti motor an chin chiana vehicle identity number atangin anan zong ta chara Roger khana shal na pa churi kanin a soi khania ma se VIN number changalan dan chuan Roger motor le tu chu Nebraska lama motor hlui le thin company pakhat ti lo ni dai mai chuta an chui chian zel nuwa Roger chuan motor chu Kimmi bo atangani som pani nuwa lo le le ni ti ten an shele ta zela an case chu makta tual mai Roger chu eng wangin nge chu tiang chuan a chet tinge shalna chungchanga te chuan do ta soi kherle zona in the very many of the questions ta khop mai chung zo na zong chu chana sha turin nu chui du de chuan Roger chu station a anan kota tun chum chu ami zia po aron dang ta zar mai le a ma kha chuan a ngonga char bura tiang hol lo chuan a kal theilo kha ni sia tuna ve thung chuan pavalai active member viak thatak ang main aron pen thau maya a tho thanga thar le ni a chazia vel chu nu chui tu de chuan an lo thlir rana enge moyom zia hi le ti melin an mel deuh thap toa chuti khopa dam chakte chu a doctor pan te po hriat ve chak om khopanga ma se chuti lam chuan ko chanani chia silo ti chuan nu chui tu de chuan Eugene office a kalni an soi tele poisa wadil chungchang te chu anan zot fia ta Roger chuan a phana sangang mai a motor shal chungchang vel te po kha anan zot thalea Roger chuan a chan na thlak danglam ta dai maya a soidan chuan kongakal Mexican rual ho hne na shala an ming polo chin chia lem lovani home a che zia le thu soite chu a oyom lo chhota hle maya nu chui de chuan a fin fianan DNA sample la ka ngam le ngam lo anan zo chuan maktak main a lo rem ti ve mai boka ti chuan endik turin a DNA sample chuan lak sakta ani ti chuan forensic lam ho tu ten hena tangin result a hriat theita a hma lukhuman lo chhar to DNA an lak le tuna Roger a DNA sample an lak te hi a in mil ngei ti an hre theita chuti ni chuan kongpui sir crime scene a khanom ngei ti chiang ta ti na nia tuna chuan zui po nuam sot don ani nu chui tu chuan Roger a farm endik turin chan thatak an nei ta boka search warrant la chuakin a in level zong chu anan dapta atira chuan engman mu chuak mai lova amai ro chu chik zo ka anan endik nuwa akota chuan leilai na nu ma niom takhi an mutahlol maya ti chuan JCB mangin anan lai ta tria maya motor parts niom tak kang ut hem huam hi an mutanol mai ti chuan an lai chun zom zela apa dang puan lai chuak ta zela an lai chua zong de chu to panan da khom chuan a ma an lo zon to pick up truck khani nge in an sheta amai ro chu akan chiat to ema wangin DNA sample eng ma lak theini to lova chuti rwal chuan thil pai mo turu tara an puchuak thung VIN number kha chiang lo ruai hian manglama poni lo atak ngein mutura lo hlau maya chuta tang chuan an chui le chara Roger Hollister ming nge register ani ti an fin fia theita ani until mu chua chungchanga chuan nu chui du de chu an phur hle maya Roger chuan a kar chu ma chuina nan ron mangdon ti hriain alo hal cheveka chuta hal chiat po du tok lovin alo phum bo mak ti chiang to hlea Roger chu man turin anin buat sai ta thap mai ani amai ro chu court lama din pui tu tur prosecutor de chuan an victim Kimmi chu anung damine mo arwang mo talom lo chuan
Rorel tu te madin puin lain huam chuang lova chak lo theina chan sala sang deve an titlat mai ti chuan nu chui tu de chuan pet Kimmi chu anan zong le ta chara tundin hmuna hi chuan nungdama hmuanin be sei to lo hul huala arwang an zong ani bertoa amai ro chu alawang em mai sia a khei su chui chua lova thamaral mai te po a hlawm chanta chutia ril ro shom takanom lai chuan Roger in hmunan lepse changa kar ni nuwa nu chui tu de chuan phone call dang dai takan dong le tatlat mai aron call tu po chuan amak lutuk in oi lo zok hialang tin aron chan phota Roger le anupui Rebecca Hollister te chu karan accident thu aron soi tariap maya ma se chu ringot chu thil makalani lo aron call tu soidan chuan an chuan na kar chu voile khata ain her thuta oil phur chak lian tak main chiang mangkhengin a suwa an kar malam phei chu achhne hlenin aron soyani Roger anupui Rebecca chu rang takin domdoina shoi ngalania chuti lai chuan maktak main apasal a motor khal tu zok ni bok Roger Hollister chu engtin maum ve mia lo ti chuan rang takin nu chui tu de chu damdoin lama chuan an tlan phei ve ngala vanei thlak takin Rebecca chu kom tlak lo hlawa nu chui tu ten thil thlen dan kim changan zo chuan pibek te chuan an pahnia an thi nge na turin apasal chuan motor chu trak liana chuan avain barlut luinia shia thu alo soi mau mai Roger chu engwanga manin ti hlum tum nge ni engwangin nge nu pui chu tha ve tum ti chu zona poimo takalo ni le ta nu chui tu tenan hual chep to hle ni in ngain mani in ti hlum mai lo chu kong dang om to lova shia ti na ani theyangem tin anu pui chona che dan kim changa shet pui ve vekanga ani po thu nei tu te ma aka ang thelo tura tha ve nga lo tum ti na em niang a mor kan va bok teu to ther em eng po ni se an accident chu ti luina ninge yalan ta ka wangin Roger chu tual tha tum thu boirin lel thu an man ngala chu ti lo ni ta ka chuan station chunga du tokin nu chui tu chuan thuan zot fia thei to don ti na nia tal chhuat tum luata ain bat nok zok dona ang khop mai ti chuan pet Kimmi case suya thlaing mazat lo vir kwal reng to nu chui tu de chuan anril hlel number 1 Roger Hollister chu uluk mangtrain anan khomta ani po chuan tal chhuat tuma chan kwal velin om ziom to lo ti hriang ni in puana du thu a soi ve ta mia mai a soi dan chuan Kimmi ru bo thu a chuan a in nam noi nge ya a chak po an mang nge ya ma se adu thu renga che ni lovin Kimmi pasal lui Eugene an anor na sat ema wanga chetania ain soi ve ta thlat maya ani chu driver ang leka changin Eugene chu phura Eugene chona nu pui hlui chu thatta ni in a soyani tu a sai sa chho tar yau maya a ma khan an chui fe nuwa po Eugene chu in nam nei na om reng an shelo khania tu na Roger na pu na le viau loi sia rinain kan kesi kwal koidora ang chho tar yau mai eng po ni se Eugene chu han ko ve shim teang tin station a leng turin anan som velea ani po thuoi takin aron kal vele mai boka ti chuan Roger an apu na thu te chu anan shil vele ta Eugene chuan a mang bokhan anu pui hlui nena in kar bo ruak chu that lo thu sein bo mia ma se a poitilo ti te chu la zep chuang lova amai ro chu atak taka chuan khoinat le thangat phei chu la ngai to chin ei lo nin ain soi ve thunga karui lain thidai se te po khalo ti mai thei ka chiang to big lo ma se Roger hi that turin voi khat ma ka tilova ke man ka that bok hek lo tin patling in show sa satlia ve mai ataka ti puitlin tumna po nei shan lo zurui ang satlia ve mai ani thu a soi ve tlat ani atong dan le ache zia chuan hanrin hlel tura wang hle maya November ni rugzana hun man dan te uluk taka anan chui kir le ngial poin Roger nen an om dun ngei ti fin fianai mo crime scene a om ngei hanti fakna tur eng mai evidence an muzo big lova
chu wang chuan Eugene chu a voi ni nan an chua zalen le tari phot ani ti chuan an case chu ngai te bokin a re le tavung vung maya pikimila chu a ruang taknial po mu turalom ta chuang lo nu chui tu te tan po hian a be don thlak ang reng to vio maya Roger a churing hlel somsari ma se an victim bera chu eng ma chin chang an la hriat miau lo wangin kot an la thlen pui ngam silova a in puan na la arin tlak lo turu mai bok si ti chuan le chutia beidong ang reng taka nom lai chuan nu chui tu te chuan in leng an nei le ta hlol maya chu tu dang ni lovin Roger anu pui car accident a thilek lek pirebe kai ngei mai kha ani chu ta le pi bek te churon te lut satlia mai lo ni hau lo maya nu chui tu te zon lai pet Kimmi ruang om na hriat thu aron soi chuak rup mai chu thu zet chuan nu chui tu te chu a thong chiang hlea pirebe kai chu in rem na siam pui zui ngalin ruang om na hril phot chuan in nam hnoi na lo nei ve ni poin shem na nep theyang ber pe kan tum tur thu anan shrila pirebe kai po chuan lo pomin an farm e khara somli zeta zawa a pasal Rogeran pikmi ruang chu pai thu aron soi chuak ta ani ti chuan ama ngei nu chui tu te chu hruai nge a amunan va thlen chuan a hoi kwal rula ko ruam lai hi kokin helai hi ni thanin ka hria atia ti chuan nu chui tu te chuan an endik ngala reilo te a nungzang ru ninge hriat hi an zumungal maya tin ru noi dang engam pon mu belle nual boka a vai mai chuan a kang chene hlea hal nuwa chut som te po ang rum mai chuta zet chuan in man na khop evidence an nei khal tha tok to anga in junili kum sang ni som khan Roger Hollister chu Patricia Kimmi tha thu boirin lel thuwa chuan an man tangenge ani kum sani som khat kum tir tangin Roger chung thu chungai to chanania prosecutor de chuan thil thlen dan kim chang ni an hriat te heti hian an soi chuak ta ani November ni ru kum sani pakwa zanda sari borvela Roger zu Kimmi te na chuan akala akongka kika Kimmi chuan pangai takin alo hon sak ve maya chutia lu vele chuan Roger chuan Kimmi chu beita thut maya adu lo chung hruai chuakin a motor pickup truck sen ngei mai mang chuan a phur chuak ta ani a mai ro chu thuyan tlan main Kimmi chu eng tin mo tal chuak thei shrama motor chang chuan a zuang thlata ma se Roger chuan ron nang ching ngalin a thut zuita a shoka rek ta chiam maya Kimmi chu tal chona ma se tan tal chuangai na to lo Roger chuan a rek hlum tangengea ti chuan a ruang chu motora hlangin a farma chuan a phur pheita evidence anu chialo nan tin a ruang chu a halta ani a hal nu po chuan du tok ta mai lo chuan a kang bang zong chu zaidar le feka ti chuan an wa charna la ya khan a phum ta ani chu minu chuan Eugene office a kalin poisa chu vadil ta ma sian an chui ngel poin tual tha sum chuan in pek om reng hriat ani talova prosecutor lamrin dan chuan Eugene chuan anu pui tha chak thu te chu lo soi to ngeyanga ma se min thu takhla takan ngai sakaring vak lovaniang ama ngei poin hei chu phabik lovani kha azurui lungpuam in show satlia vel mai anian ring tabera amai ro chu Roger chuan alo dong song fu kan ti don nge dong song sual kan ti zok don sum siam na rem changa ngain Kimmi chu alo va that tamai ani an ring taberani prosecutor ten thil thlen dan an soilai de chuan Kimmi chung de chu an then tlok maya ruang hal mai po du tok lova an zai som le vek mai de chu oi harasa anti ani nu chui tu te ngei poin lem chana po alutuk mama ome ti tur khoparap thla kania hetiang ang reng mishing nun rong hi kan latong ai biglo anti ve hial ani ti chuan march ni khat kumsani som khat khan Roger Hollister chu Patricia Kimmi tha thu boya chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura chung thu rel ania
parola chua dil po phal sakani don lo ani kum ni tan nuwa Roger hi Eldorado tanin chunga damlo na wangin aboral zui ngala victim chung de tan chuan thulom omani lo mai thei dam chung rei theang ber shom takin an hun mangse thi nuwa additional chatuan meipui han machon zui ngei boxe tia du thu han sa mai te po awol rum thin anti chuti rual chuan zona lian tak lom ta chu apasal hlui Eugene hi ein nam noi vengem ti mol mai hi ni kumsani som pakhat September thla khan Eugene le Patricia Kimmi fa te chuan an pa Eugene le Roger Hollister le anupui Rebecca te chu civil court an khinga an pathum hian in nam noi na nei vekan puwa an nuwa Rebecca ming hi an thai chele ani anin rem na sumza takhi pon zar ni lova Eugene na fa te na zang na dom na pek hi tlem bera US dollar noi ni bor vel chu ni turangai ani kumsani som panga khan kum som chuang zel lo tang to kum khachung Roger cellmate ni bok Lawrence Zaka chuan the Topeka Capital Journal chanchin bunne na lekha thonin Roger khana thi ni thleng khan pet Kimmi hi athani lo thuala soi tia ziaka tin Chinson Sheriff Department ho ne na po thil thlendan kim changa shil veka ma sen oi sak du lo ni na soi ti te ziak tel bok tina thi ma hian Roger hi an hle to a march som pasari kum sang ni som pathum khan zel chung clinica shoi nin atuk ni som pariat an ron chuat tir le ngala chumini chuan ni leng in amua chet po che le thei to lo nin Lawrence chuan a ziak boka march som pakwa a khumbul ek in ngengin ni khoshelovin atlu sopa chuminu chuan clinica an shoi le a nurse ten a serious ran lo tin an ron nor kir le thuaya ma senat ema wangin zakale zel tang chen dang pani te chuan atuk ni som nia clinica chuan an vanor pheile ngata chuta po chuan an lo langai sak lo tluang zela zaka chuan ka thin rim ka an vak wang khan an lung ka ti oi lowanga an lo ngai sak du lo te poni mai thei ke kher khan vanor lo ila chuan tuna hian kan chen pa khala dam ma na atia hemini chu nadar ni borvel hian Roger chu athi tange nge ani zaka chuan le khathona chuan misual ber polo ni mai theya ma se damlo en kol ngai din huna dinga khatiang en dong khachu phu bik lovasin tina thuzia ka khar nge ani he puna be chan hian Roger no pui Rebecca chuan zel chung clinic facility chu a king velea ne na changzuin zangna dom na US dollar sing sari sanga adong ani thuziak pakata chuan Eugene fa te hian Roger hi an nu that tu ni an ring tolova ma se malak chun zomero an tum tolo an nu chanchin le he ke shimi soilan an du tolova an pa Eugene pei chu an hol lea anin lai chi na zong an chuchat de vek to tin an ziak ani ole khati zong kha tunchum Geronimo crime kan ti chhuat te chu ani le ta pikmi pasal lu Eugene hian in nam nei na nei ve ringem comment section lama ingai dan teron ziak vela in zawai in tuk chuanom choi tui mut tui mang thale vek ngule